between hammer and sickle communist ti du da na hnuaya bungli na pu Gregoria le khabunei chu kachiar zo ani tamaya sarkar library kal ve turin phalna kanei ve silo kakhua a har thin ngot mai cinema halla kal ve na tur poisa kanei box silo tin poisa nein kalpo ni ila an film chodu zong chu ka huat zong tak mai communist thil ti le sarkar fakna lam hlir ani box si chumi kar laka chuan thlamuan na thu cha lem chu antilang deuh reng box sia chu tiang ani awang chuan ke tan chuan kal du na chi ani lo hetia kho har taka ka om lai le malngoi ngoya ka in hriat lai hian ni khat chu kanu ziak le khathon hi alo thleng hlol maya thutlem te aron ziaka sarkarin sei taka ziak an phal lova daniut lui tui kong laina a om thu te February tha pathian ni nung bera a omna chuan pon lam mi tan kalphal ani thu te ama adam thu te min hmangai reng thu te alo in ziaka akut moi takle duom taka aziak chu bible kara ka zep tha bible ka kewa piang chuan ka chiara voitam tak ka chiar chuaka karil ruha po min chok zang hle thin ani daniut tui kong lai hi stalina ruwa man ania daniut lui le black sea inkar mel zatam tak chu lai cha olsam taka russia sipai europe khomwal puya longa ankal zung theinan le ral thuam ilo olsam taka phurson zung theina tura ruwa manani sen sopo an men lo hle ang lui kama chuan na thok tu te saltang ho chen na turin khopui lian tham tak din ania khoro pui tak tak te an da kho chhak lam thil siam na mun pui anti hialani he thuruk thup nan hian stalina chuan romania ram mason nan ti in minglem aphu nge nge a ma se stalina thi rualin chu naro pui tak chu ato ve ngal ta ani chutia ti kong lai tura an chhor tam berte chu politics awanga tang te an nia then khat chu sa khopui thiam te lekha thiam te lo nei tu te christian te juda te le mi chi sang te an ni kanu tan na chu daniu lui kama kholian vak lo ania serna voda kianga om ani kan omna atangin rerin darkar thumkal ani kanu tlo katum ni pathian ni chuan zingdar nga kathowa elisin ka kentur eitur tui nai kan hmu thei ang chu boma fel takin alorem thapa ke chu kein siam sok soka khovo tak noya chuan ka chuak ta a kathil kente chu chuti laya mi pakhat thakhat lo in ale zo lovang thil kentur kan leina hi ramdanga kan chung te min ron thon ania keima chuan engma tho chua kala nei velo rela kal thei chin serna voda chu zingdar kuwa kan thlenga ruwa su le vurtla awang chuan a vote hle a thli vote a tle le ngala chuti chung chuan kanu te chen na lampan chuan darkar khat zet ke in kan kala ka thleng hlatial tiala ka thil ken po chu ari tol mai darkar khat nuwa chuan tang ho omna chu kan thleng ta a pathian ni chuan tang ho po chu na an lo chol tir ve a meiche ho chu a sangin anom tira chung te tlo tura kal chu kan thahnem hle tang veng tu tan po ven tham fe kan tlingang mun khata min khal khoma chuta chuan darkar ni ngut mai min din tira eitur pemu malmang si lovin mi pa ngai tho atan po hau tak lutuk tur chu an tho tir ani chu mihring hmel pa ngai pu reng anum lo mihring ang po in an ngai lova ransa ang lekin an chorani tang ho chu an run kal nai zela kan pia loka chuan an din tir ta a chuta tang veng tu sipai chuan in chunga sipai dangom chu azu awa chumi zo chuan in lian pui chunga chuan an khal lut ta a darkar ni dang aral le nu chuan ruwa po atlem deuh to a ma sela khoi mun ma chu thut na tlak a om lo wangin kan din ngain kan ding tlok maya ke khampo kan hre to lo ani khovot chuan engma min ngai tu tir thei lo ani
karil ru chung ril chuan enge mo hlau thon anei tatlat maya chanu her zet to chuan veng tu sipai pakhat chu alo kala kawngkhar pui hon pa chuan tang ho chu pawna chuak turin ovin zet hian a awa a hmel la chu ram huai zinga po asual pol ni om tak hian abum ro le ngala tuma a in kan thei to lo ti thu chu aram puang ta a kalo hlau thon ruk ange in thil chu a kholo zo le ta kan zinga hmeichhe pakhat chuan thil om zia a han zo chuan an that che ema kan hrem ri dawn ani ti in alo changa chu vele mipui tang ho kan tura kal chu thin rimin an phun nuai nuaya sipai vek chuan tuma bengcheng su ngoi chip cham ro aron tia kan ngoi ta thapa chutia in kan an phal tak lova chuan keini ho chu beidong takin kan hota a khothim don ruaya chuan sena voda rel chol mun chu kan va thlenga thim to nuwa in chu kan thleng le ta a hun aliam zela pathian nia piangin elisinen chuan kanu le pa in an kalsan ko ran fasha tak chu kan thei angin kan en kola achang chon ni khata voi thum lai te in khomna kan nei thina lim takle khamlo takin kan hun chu kan mangral ve thin kanu le pa chu mi ten an ngai sang hle a an chanchin se therapy angin min khongai zia chu atakin kachunga an lan tir thin ani pathian nia piang chuan mun sang sanga kanin khom thina mun kil khor tak tak le chep tak taka te kanin khoma chuta chuan keima chau chu pastor umbran ale anupui ai o tu dik tak om chun kania ko ran mi te chuan ka chet zia chu an ngai chang thup mai ani ke no pangkum som zet mi chau thuko chang chu ngai thadu in tar le nu le pa te thalai le no pang te chu an local khoma thurin le mimal chung changa har satna lo thleng zong zong chu ka kuta an ron thlen veka thutluk na siam tura beisei kanita zel maya heti hian ka ngai tu thin tui hleu thiam lo tui thuk taka nam thla ka ma ania in hai chuak tura beisei ka ang berin ka ria no pangkum som pani mi chu puitling ti ang ti thei turin beisei kalo ni ta kan ko ran bai vai tak mai po chu ka kuta a om bok si mo phuna sang tak chu lalpan ka kova ada ve ta kanu mu kan tumatanga thakhat nuwa chuan kanu chuan le kha min ron thon le ta a pathian ni le ama kan turin kalphal ani thu min ron sila kan poisa nei chun kan mang zo to si engma kenglova kanu mu chu thil ti chi ni in ka hre bok si lo poisa chu kan dap khom le ta a ti chuan kan nei ang keng chuan kan kal le ta a mi te po chung te kan tumin an kal ve hloma kan thanem tham hle a keini ho po chu sipai tan chuan ven tham kan tlinga uluk takin min venga kan kalma sak tuma kan omna nga ya khan min din khom tira kan pia loka chuan tang ho chu an om boka tang veng tu te zinga chuan mi che thau deuh hi atel ve a avin em khopa mi pa ho ai ma in ator hel om zokin ka ring aveinul nula kan chung te theu chu ral khata biak tumin kanin au supa chanchin in sil hlan kan ngak hlel hlom khopa chutia kanin au lai chuan tang veng tu nu tha vi chuan vin zet hian chutiang thu in zo phalani lo aron tia a in dot chuan kan hming chu an lama kan chung te theu nen chuan kanin muzela ka hming po chu an ron lam ve ta a kanu mel ka han mu phat chu a cher si adol dang bok si nat na khir takin atlak buak ni nge tur hian a mel chu mu a hre oma chutiang em a chhia chuan voi khat ma kanu mel hi kala mungai lo alu chu ponchia in a hrenga thom nu that sep sup hi a in bela aban aron phar chuaka hlim mel puchungin anui moi tak chu aron lan tira keipo ban ka phara seitur ero ka hrelo ipa chanchin isia em atia chu vele nu tha vi khan chutiang in zo oi anilo aron tia kanu mit tui chu asur ngal zunga chutia kanu khovot noya lung chetaka atap lai tluka katana thil mu hri om a om lovang
ka thil ken chu sipai chuan min chu saka kan in biak zui an phal ta lo boka ka ril runalu tuk chu ka trap ve ringot mai ani kanu hmel tuka kata na mu nom hi a om si lo engma soitam man lo chuan kan hun chu alo top ta ani kan kiang alo om ve te po chuan thil om dan chu an hai bik lo hril hai takin ka oma kanu chuan mi hai isua hi lo ringtlat ro atia mi hai ti hi Sabina in afapa Michael Wambrana ako dan ani an hruai son ta nga la ka dot chia mi chuan ka dara aron khoi chuan ka kal sona chu kem rap thak tak chu ka kal san ta wanga kanu tor na zong chu isua arin wanga lo thleng ani ti ka hriat chuan karil ru an hle a midang te hmangai nara chu hetianga tur na rap thak hi ani ti ka lo hre thiam ve ta a cher chle a ma sela rin na chuan lalpa zara thrui chak takin a phuar tlatani ti a mela chuan alang thei khothim nuwa in ka thlenga thil om dan ka mu ang po chu tu ma ka hril chak lo min zo po in ka lu ka thinga ka chak ber chu ma ni chawa oma mutha dam chu ani kanu mel ka mu khan ka ril ru atina vonga choi po ka chak lo atuk zinga chuan kapa bible min nu chia chu chiarin rei tak ka thua lekha budang zong te chuan katan hlutna an nei to lo lal davida fakna hla te hi chiar nuam katia katharau wak vai le chau tak nasata ka hliam tur ta na dam doi thaber an ni chumi kar tuan chuan bible chu tha mi lovin tui takin ka chiara kanun hian khatianga turna rap thak le rethi na kara po lali suwa chau hi rin tlak ani zia asoi si chuan keipo hi lali suwa tel lo chuan engma ti thei kanilo ti chu kalo in hre thiam ve ta ani tuna zet chuan a om zia ka hrefia ve tan don ta kanu po atak sa cheto tak chu a fin na chuan a chan chuak thei lova Krista arin na chau ero chuan fo inni thlengin ala chel ding thei ani ti ka mu chuan rin na hi hriat thiam awanga rin ani lo ti le mol taka pathian chu rin tlat tur ani zia ka hre thar ta ani kanu po lalpa kuta chuan a in pethlop maya thil lo thleng tur alung kham lova Krista arin na chuan angai tu sak don ani ti nget takin a beise ani chu beise na nung chu rin na chu ani chumi ni chu katan chuan kapian tharni alo ni ta Krista zui tu dik tak kani tan na ni chu ani rin na chuan abul katan ve ta a karil ro thil om reng thin ka hril fia thiam thin lo kha kalo hre fia tan ta a pathianin kathil ti theina hi chaklo na ani ti fam kimin a om ni ati kha ka hre thiam ve ta a kawa han lom te lul em kan tharau chaklo tak chunga har sat na lo thleng te chu lalpa chunga kan belapiang in anin alo ching fel thin ani leya hian cement zut phui tlat ma ila a chunga thai chino tak om chu lo thei lovin alo chor chuaka chu cement char tak le chang tak chu aron ton ke thinang hian pathian hmangai na chuan chilbo rual lovin mihring thinlung sak tak chu aron ton tlang thina rin na thai tiak duom tak chu alo chor chuak thina ni kanu chanchin kan hriat le masak bera chuan na takin adam lova adam lo chan po annuwa kan hriat le dan chuan tang veng tu sipain daniel luya anam tha a anak ru pahni atliaka ma sela pathian chuan a chan chuak le a ana tho na mun po tle ma zia om deuh zok collective farm antia chuan an sona hemi mun hi Bucharest atang po in naite ania he hmuna hian surkarin ramdanga an thon chu tur thil chi sang an siama chu officer lian ho chuan an venga an ha dan po ama ang tho nima se eile in lam athata wangin azia om zoka tin du huna in kan phalani boka an omna masa ai chuan an zalen deuh zok bok ani pathian ni alo thlen chuan kanu kan tur chuan kanin buat sai le ta a kan thil nei ang te kan kenga elis inen kan kal duna kanu chu a cher nga in ala cher renga amit khur po athu hlea
ma sela tun ma ai ka chuan a taksa chu a chak mel to zoka ni puilai kholum chuan a mel chu a em duk na sa hle a opo a zoi hle a tong chu a hriat thei trok trok ani ke chuan kanu iwa ha om ve katia ani chuan ha chu ha e ma sela kan ei le in te a thato a rim takin thok mai la a ziom to khop mai atia nilenga nisa hnuaya thok an ni awangin thenkhat chuan nisa an ruya an thidang hial thin ma sela tui kong lai ai chuan ha dam takani in lama har satna ka to te chu ka hril ve mola kanu chuan ngun taka ngai thla in mangai na le lainat na mel chuan min lo en renga hun kan nei tlem awangin thutam po kan soi man lova elisi ka duat thu le elisi poin min duat thu chu ka soya veng tu si paite chuan hun atop thu an ron soita a hun chu aliam zela khovel chanchin thalo tak tak chuan min deng renga khovel mun sang sang america ti lova chuan tram atlana sa hle a ni tinin ril tram a thi soitur an tam tiala chung hun lai min hriat reng tir tu poimo tak mai kanuna lo thleng a oma chu mi pahnih krista hnena ka hruai thlen ve te chu an ni sikul ka kal chhun zom ve theilo awangin in lama zirtir tu kan la a chhiarkop min zirtir thina chu constantine nu chu ani ni khat chu lekha min zirtir lain kanu le pa chanchin chu chik takin min zota ani po chuan man deuh lokhan a pasal a sun thu min hrila chik taka a mel en chuan alu sun na chu ala re lo ti a hriat theya alung po ala leng hle a kho har thin zia te min hril boka chu rem chang a mangin pathian ni lo thlen huna kan biak ina in khom ve turin ka som ta a ka pa le khabu pakhat chu ka chiar tir boka chu le khabu a chiar atang chuan aril ruwa hriat bel zel du na alo oma ipa chanchin kim changjok min hril theyangem atia ti chuan kano pantet lai atanga tranin kanu tan na katlo thlengin ka hril ta a chu ba ka sambu ka chiar atanga pathian khongai na na satak ka don thu te beidon na kur thu takatanga lak chhuwa kani thu te ka hrila ngai nom ti takin min lo ngai thak saka chumi kum thlasik atang chuan aron inkhom ve ta a bible zir ho na ate tung trai ho na ate atel ve ta zela kan in ngai na ton hlom hlea atopa chuan abeisei ha chol na thuruk chu lalpan apeta ani apani na chu ke ayatle ma upadeu mi pano pang ve bok hi pathian ni tu khat chu in khom tura ka kalpa in kalkonga ka pha ale khabuken chu a thau tanuai maya ka thar pui mola ani chuan ngai dam dil pa in lom thu asuya ti chuan kalpa in kan ti dun ta a athu sei manga tang chuan zuda chung ku ami ani ti ka hre thei maya nakina chuan kan biak ina in khom ve turin ka som ta a ma se ni chuan juda ani awanga remchang ati lo thu in min changa chu vele ka chanchin tlang pui juda kani ve thu le kan chung ko chanchin chu ka hril ta a atopa chuan in khom chu arem ti ve ta a zanria ei turin ka soma kan chen na chuan a local ve a zanria kan kil ho ta a thuthung thar bu hi ala mu ve ngai lova bukhat chu ka pe a kan ti pa chuan akha tokin bible thu chu ka thu sei tan pui turin ka chiar chuak thina christian sakhuwa le juda sakhuwa in lai chin na chu ka soi fia ngai nom ati ve hle a hetiang tak hian kala hrengai hau lo tu ma in min la hril ngai bok hek lo ati hiala chanchin tha chu ngai nom ti takin a chiar zuita a thin lunga chuan duhna alo lian tiala atopa chuan baptisma chan hial adu thu a soi chuak ta tuna chuan Scandinavia a pathian thu sirna theological college a alut to a he kan in thian na hian ka thin lunga pindan ruak la reng chu a no khat zo lo ka khuwa a harangoi ngoi ani chulkar engemaw zat aliam hnu chuan khopui ko thler pakhat Victory Boulevard anti lama chuan kaleng khothonga karil ruwa thil lo lang fo thin le min chhun na tu kanu le pa chanchin chu theihil tumin kaleng vela ma sela ka ngai tu na chuan hun kal to lama hli min hruaya
malam thlir theina reng reng ka nei lo in lama ka kir le pa chuan ka huat em thin Karl Marx Engels Lenin le Stalin alim te kong sira loading fer fur mai chu ka hmua boruak chu nuam hle ma se karil ru ero chu apik hle thunga kong sira thing ding te chu an chur no hlep hlepa in ka thlen ve le chuan ka pin dana ka lut tlang nga la le khabu chiar ka tum lai chuan eli si chuan kong khar kik pa chuan ringzet mai hian min ron kova in khom ho na pindan lama chuan ka tlan pheya chuta ka va hmu chule kanu nui moi chuan ding chung chuan min lo nui ver maya mi hai atia kanu ka ti ve a ka tlan pheya kanu chu ka ko chu ka abianga chuan ka fopa ka ta nui hom maya eli si po chuan arin lo taka kanu amu ve thut awang chuan athidang lo chau hi ania oi har kan ti tlang hle mai ma sela kanu chu animiau boxi kan in enwang wanga kor chete mi wak vai ten an hak ang chi hi aha a mi pa phei khok lian pui hi abun boka abung ro nei chun chu bu pol siam ipa hian akhunga chu zong chu athil nei te chu an ni tuna chuan kanu ai chuan kalo sang to zoka a mel ka han en chuan kalung oi theimol lo tun ma a nu mel chelo tak ni thin ka tuna chuan a biangki te chu alo langa a ko ki le dar te chu ru hlir ani ringot mai a mel du om tak chu ni sain a em duk chezota kanu po chuan in sum har sa atia atopa chuan a trap ve ta zoya kanu I trap na salu tu kange katia ma sela ke ni po chu kanin sum zo bik lo kan savai chuan kan trap zota eli si po chu kalama a trap zo chu aron phei ve a lein ni hlop chungin kawahan lom te lul em atia amit le anar te chu atra na asen u loma ka trap ho lonia aron tia kanu po chuan nui chungin ke ni po kan trap bik hleinem alo tia kanu chu an tan na ganshia kem collective farm anti bokatang chuan tukin jing mai khan an chua alo nia hi daniu ti kong lai tura an suai ma a an lo tan lok na mun kha ani tuna chuan tui kong lai na chu chol san ani to a saltang ho an da na buk zong po kha an rau san to a mishing nun na tam tak le sum tam tak sen ral na mun chu nu chon ram alo ni ta lung in chi sang atang kuala chutiang bukin collective farm sang an thon kual boka atopa chuan atira chan le wang soilova an man na huna nge chuan a chan le wang soilovin an ron chhuale ta ani alo hon konga chuan poisa sen po anei lo awangin bus chuan man tak ngial po anei lova ma selami ten a chan chin lung in hreom tak atanga lo chuak ani ti an lo hriat chuan an khongai em a phal takin akal man tur le kong laka a ei man tur chenin an lo pe khoma in alo thleng ve ta ani eli sin choi asiam chu kan eya choi khama chuan chanchin in hril tonin rei tak kanin kom hova kanu chuan min poma thalhel ti hriat takin min ku a hun rei tak tire theile ril trama a om nuwa in alo thlenga a hnangai mi te tran pui le mi te ta na nun man chu a chun zom le ngal chata engtik lai ma in a chol ve ngai lo ani lung ina po mitin te ta na thlamuan na kul pui ania kadin mun angai tu in na ka tho atulin a hria na min zon pui a ril ru ka kumsom palila ya upa kaloni ve to awangin na thoka chhor rual kaloni ve to a ma se tunge politics awanga lung intang fapa chu na lo pe du te lulang le atu ka chuan tun ma a kan len na thin pa ka khan kan kal le a seitur atam du hle mai a soi chu ol tak ni ma sela ataka hre om tuar na chu are har don hle mai ka thin lung tak takin han pian nan le tak hi ka cha kani ka na tur ngai to in kanu chuan a thian tha te chu a bekwal hloma ma sela tu ma in min pui ngai na an tha si lo ke mani ang pokare thei an ni ve hloma wangin ti ngai na a umri lo ani eli si chuan pu constantine hne na engma israel em ni ennom chhuana hmuna athoka
melhriat tam tak aneyang chu atia pu Constantine chu mi hosa mi te za kai phachin ania chung ko ro pui taka tanga lo piang chuak apa po indo pui pakhat na lai vel khan sipai general ming thang tak ania an bung ro nei le an thil hlu te chu nazi ho khan an lak bang zong chu communist ho chuan an la veka thil tlem te ala nei chhun te chu ama pindan ruk bi ka athuk ru khiawa him takin ala vong hloma chu pindan chu ama puala asiam ani ve a kanuin avabiak nu chuan tu khat chu a ina chuan ka fakala ani chuan a hnuaia thawna tur min ngai tu pui thei a in be sei ve dewa chu ina chuan communist mi chhor ho chu chhungkua kua in an chenga bathlar vela hankal chuan chachum kang rim le muar rim te chu anam vung vunga naupang trap nuai nuai le in hau thawm hriat tur a awm boka banga chuan milem tar pawh thlak na hnu hi arang thluah boka radio an zai tir chu chu boka a in nei tu tan chuan hriat anuam lo ngotin ka ring in lian pui mai luito takania chu chu pu Constantine in chu ani kailona chuan kakal chowa kongkhar kakika pu Constantine chuan min lo hona nui chungin lut turin min huya pahoi hom tak nungchang zaom takania mutkor fual hi alo hadul dula kapa chanchin min lo zota keima chanchin le kathil ngai nat zong te rin na ka din mun te chu chik takin min lo zota ke chuan rimoi ka ngai na thu te ka hril ve a ama hi rimoi chi sang zira friends le Switzerland akal to ani nge a communist ho an local ma atangin tuna a thona hmuna hian alo thok sa to renga tong sang chi ruk lai a thiam nge a lekhabu po anga hle mai mi hai ka thona hmuna hian ka thu hi an ngai chang ve viawania ina tur po kan siam thei main ka ring atia ka tho dan tur le rimoi ki sang te thiar thiam atul thu te min sila tin kapa chanchin le achunga thil thleng chu tu man hena soi chuak lo turin min ti boka keipo chuan soilo turin kain tiam ve a coffee min luma ka hlo tlin adu zia min sil mola thil tul chi sang kan ti zo nu chuan ka hna chu ka tan ve ta nga la mundanga thok te anglo takin sarkar poin a khuwa khir ve lova mundanga chuan hna thok tu zong te chu englai poin khuwa khir na hnuaya an oma an khosak dana anin thla da le thla da lo an en tharenga keini ero chu kan hna thoina zir boka han in khuwa khir te vak ngai na a om lo ani rimoi tum le ennom chuana hmun ani awangin sarkar ai ma in a en kol tu te chuan thu an nei zo kani zai thiam le lem chang tu chi sang te le pindan sang ama ni chan pual lo en chin mek te chu anin sul zut renga wangin mitin te lo in en thi thlai chu thil na mai lo tak ani reng ani tuk tinin pu Constantine nen chuan rimoi chi sang te chu a that lo kan en fia zia chu ba ka pon lama min ko tu mi mal hna chu fo angai boka a tulang zelin kan thok chuaka communist million hola chuan an fa te chu rimoi chi sang thiam tir an du awangin an in lama kan pu nen chuan kan kal cham chi boka keipo kapa an man ma khan a hne na tangin rimoi tle ma zong chu kazir ve man nuala tin ka beng hi a fing ve thokhat boka ma ka son chak ve viau mai chu wang chuan kapu an ko na tam tak chu keima in ka wa changa kapu ai ka o ve zo thina thakata cheng zathum ka hloa ma sela pon lam mimal min dor tu te atang chuan alet ni don lai ka mu thei boka mi te chuan communist chu an nin hlom em awangin an be sei chu America US sarkar chunga chuan asang hle a hetingot hi chuan Russia sarkar hian Europe khomwal pui chan ve lai hi a opngot reng an ring lo engtika emo chuan America chu la in rol ve ngei tura an ngai tata ti luina a communist in an du na hmuna pianga sarkar na an siam thin chu America sarkar chuan an mutluk san mai an ring lo ani thalai ho be se na phei chu asang zuala kholaya thom dang lam deuh aw ma piang te chuan American sipai an lo lut ani an ringa an hoi phok na sa thin mai
kapu chuan kan thaw pui te chu atlem thei ang bera biak tur ti min hrilh thina kan thian ten in ti hlimna an bua sei chang po in ka in thiar fi hlim dai thina kanu le pa ni na dik tak chu an tha chuak ang ti ka hlaw ani an hriat vai chuan ka hna chu a tawp ngal mai dawn si chutia ka in kil toi chu nula then khat chuan min ngai ne pha ti po ka hailo ma sela katan chuan atul tlat si ani min ngai nep na po chu ka hrelo der tlat thin kanu po chu politics awanga pasal lung in tang nei ani awangin sarkar hna a thaw phal ani lova chu ba ka Bucharest ko pui chu chuasan phal ani lo bok atan pui te chu thingtlang kil khor lama an chhuah tir vek ti a hriat chuan kanu chu alom hle a ole bunglina kan lo chiar zo le ta a bunga na min lo ngai thlak sak le theuh turin kan sawm a chu